Sinin channa chuan meiche pakhat te mipa pakhat churun langin an rum dar thalang ma chuan an loin fapa mipa zawk hi jingli ni in meichhia zawk hi dingran ani a dar thalang le lama chuan mipa pakhat an tan tir churun lang ve in jingi ani jingi chu theito ba awin kanupui kha khoisu ati twar room le lama chuan thom engma a sha thei si lo jingli chuan dingran du tak tia min au khan ka thin lung a hlim thina nia ati dingran chu hoi le tin ka pasal ini tak tak mo ti in zot jingli chuan kani nei certificate po I mu ve kha ka omda na changte hian I shemya lawami ti in a konga chuan a doma a pot nai a fop le a pom kangin khumlam chu apan puya dar thalanga changa lo mu ve vek tu jingi chuan du tok tur ron aw le in engma ti thei nei lo wang chuan a chap topa jingli le dingran te chuan hun chu an hmang dun zui ta bok atuk lama chuan dingran mu hi lai chu jingli chuan en rengin mel tha ati hle a abianga chuan awan dingran churun harin jingli chuan fole mai chu atuma dingran chuan ngoilok engma ka sha chhuak thei ri si lawa kal chak vut lawang ati jingli nui chu tum deuh ngal mukine min ring lawami ati a dingran chuan engtin tak nge accident chu ka to a ti in a zot jingli chu angoi deuh wangwanga a accident hun lai vel chu lo langin jingli thil ti vek alo ni anaute pahni shwai chuan dingran le jingi chu accident to na lam chu an pana jingi chu kongla ya chuan che thei lawin alo bok renga kar chunga chuan dingran ni kho shelawa omin jingli chuan fob zewin anaute chu chingfel tur chuan ati jingi chuan theilo chuan engthil nge ti kha ani kha kanupui hwala ni kha aron ti jingli chuan anunga chuan rapin ani hi kata chawani ka omlo lai rem changa mangin ilo thlem vel ngama ati a anaute chu ani po hi in khungbe donya ati ngal anuwa chuan dingran chu akut leke te phuarin khuma chuan alo mu a aron harcha chu jingli kha ron lutin tunge ani chu alo zot vat jingli la chuan reilo te chau min mulawa min the ngil nga lamo alo ti dingran chu hoi kwal velin khoya nge ka om ati a jingli chuan tlan bawi tumani chuan ike hi ka votlak nge yang ati abula chuan a thu a dingran chuan tungei ni po ka shat lo chu alo ti jingli chu in ngai to ni om taka omin tunge ka ni ishelawa mo ke hi ipasal ka ni hi ti in a shila tun hun ron lang le in jingli chuan hun kal to sha chhuak thei lo ma ila sha tur tam tak kan la siam dun thei thawalom alo ti dingran chuan ma se tinge sulai dar thalang so ta tak so ni da a ti in a zot jingli chuan kai phein engtyang che in nge ka khoi thin che en thei turin ka du che ani ati pa chuan a fop deuh thuak ka a chhunga changa lo mu reng jingi chuan du tok tur ati in arun awle jingli chuan a mu thei ti a sha jengwang chuan a khi suk ka dingran chu a fop lui le ngat dingran chuan nem sun thutin chu thom ka sia ania ati jingli chuan a en renga annaw pakhat chuan jingli nu le pa te an ron kal thu chu aron shela jingli chuan dingran chu in thlak tur ati in dar thalang lam chu a en deuh reng sitting room a chuan chu khomin jingli nu le pa Mr Jing le Mrs Jing te chuan dingran chu makti mel tak chuan an ena jingli chuan dingran chu chibai han buk la ati dingran chuan nu pa chibai ule ati ve maya Mrs Jing chuan I unaw pa hi thlachan ve don lai about to anya ati jingli chuan a rei to takhle mai ani hi athi te ani mai lo mo ti ina khisuka Mrs Jing chu thin rimin engthil nge soi kha inawani kha aron ti jingli chuan naw a kha ui kha ka omlo chhunga in falak mai ni kha ti in atum deuh muk dingran chuan
chu tiang ani chuan police shatiri la alo ti jingli chuan ni shatir mai ta che u alo ti a Mr. Jing chu dingin local ro chota son in be shang lok ti ang ati jingli la chuan ithil soidu apiang chu kanupui omlai hian isoi thei vekang ati a Mr. Jing chuan en renga dingran chuan nuam tilawin thingpui kalo velum zo ka nge ati akal sona akal cha chu Mr. Jing chuan inaw nu pui hwal ri ruk sakanya engting ne tiang hi iti thei ti in zota jingli chuan ani so kata ni so ti in lo chang Mr. Jing chuan engkim she chuak vekta se hwa che se I hlau lo ami ti in zot le jingli chuan meisial chu chan pa in chu tiang chu engtika ma thlengai lawang a chan chu ka in hmangaih tir duan ani ati dingran chuan thingpui chu lumin abula chuan anom puinu pakhat chu a omve a jangma chuan master hi atet lain apa melma tenan rubawa tharuk liam ta khan alo le chawalom hlim takin alo let ve na chu anu le pa in fa an lo la to ti aron she chuak le si a atan chuan anadon emani alo let le atang hian ami zia hi adang veka tu po in an hlawalom mase apal tlang tur ka ngai to a kadem shan lo ati dingran chuan thil shom takani don chu alo ti ve boka jangma chuan nangma nge po hi an falak ne na pek zok che an tuma sin ti ina ngai to a Mr. Jing chuan no chu pai ke in an vai chuan an phu zok hlom jingli thinrima a thau cha chu dingran ron kalwatin arun dang kanu kapa jingli hi alo let na po alarei lawa achunga hian zangai ve ta che u arun ti Mrs. Jing la chuan dingran shat lawinga te mayanya alo ti dingran chuan jingi bauchung changa chuan jingli hi ain ro law chu mai ba ka ani hi in fa patak tak zo ka ni hi in ngai na vak lawani chuan in mutam lo mayang u ati jingli chu kai chwa chu atum jingli la chuan nu pa lunga su jingi chu aladam mang tia hoile tin tunari chuan ti in muiphun chuan asoi chhun zoma anui suk Mr. Jing le Mrs. Jing chuan lau thong makti boxi chuan an en renga jingli chu ruma chuan lutin thinrim chuan adoka na thil omte chu a hui thlaveka dingran chu ron lutin ngatinge khatia I om arun ti jingli chuan na en ringota dingran chuan abianga chuan chulin engtin ngei lotor chwa thei zok ikyanga ka omreng to ang ati a jingli chuan ahma kha chuan min tha hial po kha she lawin I omania tia ngai to in adara chuan awana iti tak takem min tlan bo san itumani chuan ike hi ka votlia kang ati chuan dingran chuan a mui hup sakin engtika ma ka tlan san ngai lawang che ati jingli mi tui chutlingin akwa a ani chuan naute nei to ang myang ati a dingran chuan akut chu la thla in ain ngai tua mase engma kala shi chuak thei box si lawa ati jingli chuan a ngonga chuan wani ne isha tur chu min hmangaih lutukani ti hi shereng ro ati a akwa tawong wong dingran po chuan alo kwa let ve mai bok anuwa chuan dingran chu in hnuaya a chhuk tur chu pangpar bula chuan zungbun a chhara a en deuh wangwang jangma awin hei hi tu ta nge te in a zot jangma la chuan second young master ta ani hi a thlawani nge yang ti in a changa dingran chuan makti mel tak chuan zungbun chu a en reng zungbun chu la keng rengin an ruma chuan lu chu atuma dingin an room bula room chhunga thil om chu a hrichak tatlat hon chu atum alo in kaltla si jangma bok chu awin heta hian enge omati in a zot le a jangma chuan young master wine test na room ania ti in a lo chang dingran chuan chabi omnai sha ti in a zota jangma chuan young master in tu ma lu ti raphal lo alo ti dingran chuan anupui ka ni hi chabi chu min pe vatro ati a jangma chuan lau thong ru tak chung chuan a pe dingran in hona tum cha chuan jingli ron lang thutin
eng thil ngi ti itum arun ti a dingran chu aphuna sa hle dingran chuan jangma hian iwain test na room ani thu asoya ka hmu ve chin cha ka ti in alo chang jingli chuan do ta ni chu minrin hlelwang ani kha alo ti dingran chuan zungbun chu hmu in hei ka chara jingi ta ani ome a ti jingli chuan lakngalin tu in nge ata ti lom vak lo chuan ati a dingran chuan jangma chu akok jangma chuan hlawin ka sha swala ni nge yang na ka va thok le to ange ti in akal son da ya jingli chuan engwanga ani chanchin chu ngai ven em nge in ni a ti le dingran chuan chutang lampo ani lo a ti a jingli chuan ani chuan lokal ro min ring hlek ta sa lu tang myang a ti a lu puya engma chu alo om le si lawe jingli chuan miswal taka min ngai ani kha ti in ti tawa chwa chu atuma dingran chuan ka ti pal ti in awan jingli chuan akut chu da thlak sakin chwa lui chu atuma dingran chuan kaile tin amaya chuan a dom a chuk zewa tikhan ilung oi thayangem ti in a zot jingli chu khisukin kha aina sa kha anga yang alo ti du to ka fop chung chuan an rom lam chu an pana jingi khan lo mu ve le vekin ti thei engma anei lo wang chuan ami tui chu atla zoi zoya chutia anin fo zo chuan dingran chuan lipstick chu ai hnoi chamol mol jingli chuan jingi chu va mu in kha room khan room shan alo om chu alo ni jingi chuan nang hian tianga min ti theina tur hian dikna engma inei lo ania alo ti ngal jingli chuan dingran in hnoi chamol mol lai chu noi chunga enine ni tin main du tak ti in min ko wasin ke chuan nuam ka ti lutuk ma se nanga tan chuan a shom viawang ti in anuya jingi chuan chap chung chuan kanu pui hwal ani so engtika nge min chwa tir don ti in atal vak vaka jingli chuan ka chwa ti rang che ati jingi po chu alo lom man lutuk ma se heta chang hian ikal bau tur ani ilo let le to tur ani lo ati cha chu jingi chuan mo ilo let le hun tur ngakin kapa khani tin hun manga ma se ramhwai angmai in ilo let si ti in chap chung chuan a soi jingli chuan engtiang che ange kapal tlang engma in shelawa ti in a chang le ta shep jingli an ru bau hun lai chu ron langin mipa pakhat chuan chemte chu alo pe uine na inswal tir tumini I thatani lo chuan ani son a thatang che alo ti anwa chuan kongla ya thi nuanga dingin aman a that ani lo chuan ama sok a thi angai thu chu o pakhat hian lo shila jingli churon har thutin amang chhia alo ni a thlan deuh hluan boka alu chu adom deuh wangwang dingran churun harin mangchhia I mangami aron ti a jingli chu a indom reng ringot dingran chuan tuna I ani sha emati in zota jingli chuan engei soi omcha chu alo ti dingran chuan si hal angmai ni kol thosi ma se nemna neirutla thosi ang hi ati a jingli chuan potna in chutiang chuan mipa tunge te khin tur zirtir che ati dingran chu zakle si in engmani lo chu ati tada ya wan chuan a in khu jingli chuan nuin an pahnih chuan hlim tak chuan an in kwa jingli chu sitting room a thu in anaw pakhat chuan dingran nu le pa te chu ani nei tur thu an sha tir ve du nem ti in zota jingli chuan nakina an la shadon thau thawa sha tir sa kha apoi lo chu ati dingran ron kal chu mu in anaw chu kal to tur chuan a ti ngala lobanin abula chuan a thutir dingranin enge insoi ti in zota jingli chuan thuru ka ni thu chuan a chang anu loka chuan jangma chuan dingran nu le pa Mrs Lin le Mr Lin te ron kal thu chu arun soya dingran chuan nu pa engti turin nge in local ati Mrs Lin chu noi sangin kan ngai to che a chu mai ba ka ipa le jingli te khan in bia kan nga ya pona kan lo va te mai do nim nyang chu ati nga zung zung dingranin a chan ma chuan jingli chuan
tia na soi the lom nakina keiman ka te harpui mayang alo ti Mrs. Lin le Mr. Lin te chu anin en top jingli la chu aswal thia mai si a Mrs. Lin chuan dingran chu inaw pon na angai to lutuk che a relo te chu ilo ho ve lok do nem ni nyang a ti le jingli chuan a thei lawang kan nupui ani to a alo ho thei to lawang alo ti muk Mrs. Lin chuan thin rim deuh hlek chuan kan fanu ni kha kan shwai ho thei lawang mo alo ti ve jingli chuan thei lo ti in dingran chu akaya local ro te har lokang myang a ti ta dai nu pa ti khan indu dan dan in lo om ve mai ru o ti in an kot lama chuan dingran chu a chwa pui da ya an lung oi lo hle va zui ro a ti nga la jingli te chu Mr. Lin chuan va au ding in biak lo kan ngai a ti dingran chuan kalaka hian thup an nei amuni le ti angai to in jingli chu va in bera u ta hian ka lo nga kang che a ti jingli le Mr. Lin te chu pul bula chuan an phei jingli chuan pa engthil nge min soi pui du chu ti in anuya Mr. Lin chuan pa ti in min kau su engtika ma in nei hi karem tingai don chuang lo a ti jingli chu noi top ngal mukin ani so kata ni to chu mai ba ka kan tet lai changa in nei tura thu tiam tu in ni kha a ti Mr. Lee chuan I bawalom ti chuan ipa khan jingi so kha ron shwai ho in mipui ma a atlang zara ani kha dem ta che a ti vin deuh chak jingli chuan ani chuan ka nei zong zong hi kha pa lan vek tur khan min du ti ne em ni a ti Mr. Lin chuan ka shelo kha kha chu I boina ani inin nei churem ka ti chuang lo alo ti jingli chuan mak ti mel tak chuan en dingran chuan an au thom deuh chu sha in arun phei ve a jingli chu kapa nen khan inin hawa mi arun ti jingli chuan nui sang chuan ai haw lowi local ro lut ti ang a ti dingran chuan ka du lo thil thlen dan min shil phot jo u ti ya a pen hnung chu pula chuan na tlat tamai a shat na hlo chen khat jingi ne na anin hwa lai te chu she chhuak war warin jingli in arun ti boy lai po chu a mutela ma se a mel chu a she chhuak thei lo jingli chuan dingran churun pom chhuak vatin a sira chuan na mut dingran chu a chong vai na sa hle a Mr. Lin chu a sira chuan loading ve rengin Mrs. Lin ron lutin engthil nge thleng ka fanu kha a tha em arun ti a jingli chu dingin heta hian boina siam turin ron kal to suang che u indu chuan hun kal to a chuan in cheng reng theyang ani hi kata ni to a ti in a poma alu pui ta dai Mr. Lin chuan boina lian tham lutuk isiam che palom ti in Mrs. Lin chu a haw Mrs. Lin chuan khatyang a thleng don ti ka shibik leinem a birthday hmangaih ya ka min nga ya ni ani lo chuan a thil engma kan chang thei lawang a ti Mr. Lin chuan lawyer jang thiam lo vek ani hetiang in dingran hi kan ta na changkai don ti shelo kilang chu lowin nel tir dewila thatur ania a ti Mrs. Lin chuan a hriat na a hlawalom tuna hun kan la nei jingi a in jingli hi a khir zoka chuwang chuan kanin nei tir tur ani lo chu a ti a dingran chu la har lowin abula chuan jingli chu alo thu renga a hriat na a nei le ta hlo em wang chuan doctor lo ronin doctor chuan chu tiang wang le ka hriat na zong zong alo let ngai lo thu chu alo shila jingli chu a tho deuh huai dingran chu ron harin alu chu adom deuh wang wang jingli chuan hriat chwa a nei le nei lo chu alo zot nga la dingran chuan kanin nei lai kha ka she chhuaka ma se zungbun min bun tir tu kha nangma ini lo chu alo ti jingli chuan engtin nge keima ka ni lo theyang I pasal ka ni hi ti in a mai chu a khoi saka dingran lu lana deuh boxi chuan min khoi su ti in a ku chu ada son sak jingli chu lau thong nga lin handcuff chu abun tira dingran chuan engthil ngei ti hi a ti jingli chuan khoya Michael son don lo a ti a dingran chuan thup chu an nei ani
ka sha chwa theinan ani hi ka kalsan vatangai tia ngai to in abianga chuan awana khoya ma ka kalsun don leinim tumna po ka nei lau ti in handcuff chu abun tir ve ibula engtik lai po in ka omve dona lom ati a jingli chuan makti mel tak chuan a en reng jingli chu in bual donin dingran chu heta po hiani omve zelang ati akor chu a phela dingran chu phelchhun som tur chuan ati dingran chuan a ser zong zong te chu mu in a khongai role to hle a jingli chuan khoilo tur chuan ti in a taksa moilo thu chu a soya dingran chuan moilo ma se I taksa thawan nia ti in a serla ya chuan a chuk saka jingli chuan alo fo chhun zom ngal zat hun chu an hmangdun zui le tabok jingli chuan in nei kor chu alo en renga dingran ron kalin anunga chuan ron kwa ngatingi ilomu thilawa aron ti jingli chuan akuta chuan lo wanin heng zong zong hi mumanga ang emani alo ti a dingran chuan abianga chuan piain ana im ati jingli chuan na e ti in abiang chu adoma dingran chuan anin nei na a an cham tur te chu a ti chin vel jingli chuan alo nui deuh varvara dingran chuan lunga su khoya ma ka kalsan lawang che chuwang chuan thamang takin muto ang ati jingli chuan enin alo kwa deuh wangwanga atuka chuan in nei ceremony chu mangin dingran chu Mr. Lin chuan ho chunga chuan ron kailuta Mr. Lin la chuan Mr. Jing te nu pa chu in nei na rem tilo tur chuan alo nor ve sek jingli chuan moi ti em chuan dingran chu alo ena dingran po chu a hlim ve hle Mr. Lin chuan din puin jingli nei lo tur chuan ati a dingran chuan engwang chuan mo ati chutia alak lowa an ding chu jingli chuan ron enin anui mel chu abo ngal Mr. Jing thautur chu jingli nauti khan lo dangin anu vau beta thil thlendan Mr. Lin in en chiang chu ti thei nei lo ti in sha in pasal nei ma lutuk lo la ka du mole min nom bo san ma don lutuka ti in a chang ta zoka kalchhun zomin jingli kuta chuan dingran chu ape an thutiam te chu soi chanin zungbun anin bun tir don tia chuan Mr. Lin te nu pa chu anin signal zewa zungbun chu mi pakhat chuan ron kengin jingli chuan hlim tak chuan bun tir ngal chu atum dingranin zungbun an hong chu makti mel tak chuan a entareng ringota jingli chuan engthil nge ti in chu saka a chunga chuan jingi le dingran te thlak an lo da chu alo ni zungbun ron keng tu chu tlan bo ngal chu atuma jingli chuan anaw mi pa jok chu jawfeng man ngal ro thin rim deuh tak chuan ati jawfeng chuan akea chuan ron kha saka midang te chuan hlawin an lo che ngal vak vak dingran chuan a hun kal to te chu she chhuakin jingi nen an hun man lai te chu a she chhuaka jingli chuan alo bechar char zungbun bun luitir chu atum dingran chuan jingi ne na anin nei niya jingli ron che dan te a khung be dan zong zong te chu a she chhuak le ta vek a hlau ta lutuka jingli la chuan bun luitir phe chu atum dingran chuan akut chu phi thlassokin zungbun chu jingli chuan a thlau pha ka nei thei lawang che ati Mr. Lin te nu pa chu an lo nui ngal vur vur jingli chuan zungbun chu charin a tho deuh huaya engwangin mo ti in a zot dingran chuan engma kala shamu mal box si lawa in ngai to that le ka du ati a hlo ema wang chuan a mi tuite chu atling deuh piawa jingli chuan adara chuan wanin dingran chu a phu deuh zok anaw meichia chu kawin jawing hian alo va ho puyang che ati ti tur kala neya ati a jawfeng chu midang zong zong chwa tir ngal tur chuan ati zui bok anuwa chuan zungbun ron keng tu pa khamanin jingli chuan adopa chu pa la chuan engma ka shelaw ti tura min ti angin ka ti mai chawani ati jingli chuan chem chu veipa chuan
chu pa lam chu apan a hlau chu a lo che chu la jingli chuan I soi lawang mo ti in a mai chu a zai sak chu pa na ti chu a che te chiama jingli chuan kapa emaw Mr. Lin te nu pathil ti ani ti a sha jeng mai jawfeng lo da tharo ti in a kal san Roma chuan jingli chuan thil ngai to ni om tak chuan alo oma ding ran run lutin a nai luk ngam lawa jingli chuan tinge min hlawa mi alo ti a ding ran chuan ka shiat na ka nei let le to ti a sha chuan min khung bet le ngei don si a ka in thupri anga ya ni ti in ngai to ai ka chawwang mai mu ania ti in kal nai in akut chu awana engwangin nge ka hlo ngo tang che vo in thil thling wang khan ne ka ti palani mase in ngai to phot chu ka du ati a jingli chuan dar thalang ma chuan shwai phei thutin a in entir in nei lo ma ila zan hun chu kan mang dun thei thawa lom ti in a ngonga chuan na fapa ding ran chuan ngati nge dar thalang ma a kher hiani ti zia ti in sha chuan nei ni om tak chuan na ngai to jingli in a muya fotum chu lo du lowin a lo dang na sa hle a jingli la chuan fo phe chu atum ding ran chuan lo nem son zel kan chaw tlang veka tiang thil ti hi ka pe ri lo ati jingli chuan nga tan ma ngai lo chuan a swal chhun zom zel ding ran chuan nem son torin a tho hwaya a kor chu dar thalang ma chuan phel chu atum jingli chuan chutia a in phel chu du le si lowin a kor chu a hak thatira a ngonga chuan fo chhun zom chu atum ding ran chuan nem sonin tinge helaya ka in phel chu I du lawa hei aya mu nom ti I nei lowin ka shesia tu ma po an om lo hi ti in phel le chu atuma jingli chuan dar thalang chu en le in a ngai dan chu ani lawa kalson chu atum ding ran chuan potle tin I du lo mo ati jingli chuan pom sonin khumlam chu apan puye ding ran chuan karin dan chu adik che ani room dang la oma jingi chu ada nge ani hi ti in ngai to zanlaya chuan jingli muthilai chuan ding ran chu thawin dar thalang chu ava en chianga jingi chuan o ding ran heta ka om ti in lo aw ve na sa hle ding ran chuan khoi kwal velin jingli chawin aluna asha ti chu ashe thiama khumlam panin amule anua chuan jingli churon harvele in wain room a chuan akala ding ran chuan azui ruve ngal jingli chuan na wain pakhat chu her zewin room shan jingi ada na chu ain honga ding ran chuan mu ve vekin an room lama chuan a pheile ngal Mr. Jing chu message thonin a hondan tur lam chuan ava shilta veka jingli chu ron chong thutin zanlai la ya tungei biak aron ti ding ran chu phozokin I englo bekan zordu deuh mai ka neya chu chu kalo ena naktu kamin bazar pui ro o ati jingli chuan ring hlel mel po chu pushan lowin mezel chu azu a ole ti in a chang ding ran chuan kamule nga lange ti pa in puan chu asin sok soka jingli chuan alo en renga atuk lama chuan an bazar zo an ho chu jangma chuan Mr. Jing ta nupa an local thu chu alo shil jingli chuan anom na rei tu ti in a zot jangma chuan a rei deuh to thu chuan a chang ding ran chu kain in chung lama chuan an chho ve nga la room a thu ru ka changa Mr. Jing le Mrs. Jing lo chuak chu an han tok Mr. Jing chu alo in soi fia nga la Mrs. Jing chu in sum thei lowin khoya nge jingi ida chu ati jingli chuan nu voing zat nge ka soi don ani bon a hian inrol na ka nei lo ti hi alo ti hlur Mr. Jing chuan inawani kha chwa to mai ro alo ti ve boka jingli chuan tunge hetiang thil hi shire re che u ati Mr. Jing te chu an ngoi tatlata Mrs. Jing chuan khoya ngei da tile in jingli chuan ani dam le dam lawa khan ka boilo shim shim thin rim zet chuan na tile Mrs. Jing in sum thailo chuan na beng ta sok ding ran chu alo phu zok ringota Mr. Jing chuan Mrs. Jing chu kai le tin a chwa pui ngal ding ran chuan room chu en chiang in ngati nge hetiang room thu ruk te hi
a oma ti in sha lo mel tak chuan a zot vela jingli chuan mel ma ka nga em wangin nakina ka beruk na tura ka ti ani hi ati mase nang hi nga tinge mi in kut min thlakin ilo na ve thin kha ani sia min wangai to talo ve ati dingran chu in siam rem ngalin abyang chu adom saka ahma zana thil thlen dan ron langin jingli chuan dingran chu alo ring hlel reng to alo ni Zhao Feng chu jingi la chuak tur chuan ati a Zhao Feng chuan nga tinge ikal tir mai do nem ni ti in alo zot jingli chuan naktu ka kan chuak do na tu emron kalin ka thurup na kha an sha chuak to ani ka sha swalo chuan dingran hian a shat na anei let le to ani ati Zhao Feng chuan chu tiang ani thei do nem ni alo ti le jingli chuan nilo se chu in nei chhul na chan tur om lo alo ti a Zhao Feng chuan ani chuan tinge shelo angai la om tlat ati jingli chuan ama adu na nge sang zok ti le min lo du man ve te rengem ti ka sha du wang ani ati ton hun ron lang le in dingran chuan I mai de na turin vur ka vala ange ati a jingli chuan akut chu chelin abyang chu adom tir tlat dingran chuan jingi chu nangma hian ati chu jingli chuan akut chu da thlak sak ngalin a chuak da ya anua chuan sitting room a chuan jingli le dingran te chu thu in jingli chuan le khabu chu a chhiar deuh tlata dingran chuan chhuale ka ngai alo ti a jingli chuan ole ani chuan nangma veng tu tur che an local ve don nia ati dingran chuan chu tiang ngai lo keima pon ka kal the lom ati a jingli chuan keima na ngai ka ti lom ti in Zhao Feng chu a signal zewa jingi chu bodyguard anga in chein aron shwai lut dingran chuan makti mel deuh chuan a ena jingli hian min fia atomani nge hi ti in ngai twa jingli chuan tinge ishat nu ang dewami ati dingran chuan in nei nia thala ka mu ami kha ang ati a jingli chuan ani kha chu ani lo ma se ama ang thei tur ber kala ni hi ani hi ishwayanga a mu lo tur a mu ani chuan amit hi ka kher chwa sakang ati dingran chuan angai lo ani chu mi pa ni a jawing ka shwai zok mayang alo ti a jingli chuan ui ang chawin ngai ro akal pui don chenya ati tlat fo mai chu atuma dingran chuan lo du lowin a hoi sun zel jingli chuan enge omzia alo ti dingran chuan pon lammi an om ve hi ati a jingli chuan ui ang chawin en ro ka ti kha ati le dingran chuan Zhao Feng chu akok ve le a Zhao Feng chuan keipo ui ang chawalom ka ni alo ti ve bok dingran le jingi te chu in en zukin dingran chuan jingli bianga chuan a chuk ta zewa jingi chu alo in hum ru na sa hle jingli chu a khivur vura Zhao Feng chuan ti turan nei thu chu shilin jingli chuan ole ani chuan lawin boi pui ro u ti in an chwa san an kal cha chu dingran chu ading ngala jingi chuan abana wanin tlan chat puya chuan a som dingran chuan lo shelo derin ama veng tu tur mai chau ani thu te chu asoya jingi chuan mi sha to lo tak takem ni ti in ami tui chu a parol dingran chuan ama zok chu kain a signala an che dan chu pon na chang chuan jingli te chuan an lo la thlir reng ti a shat wanga ni jingi po chuan engkim a shele to ani hi tiangai to in jingli te anom ve ni ti chu a sha thiam ve ngala a thei angarangin kan chuak don nia ati jingli chuan an pani chuan room deuh tak mai chuan alo en renga Zhao Feng chuan boss an pani son tlan chedai tang se engtin ngei ti ang alo ti jingli chuan chutyang engti ka ma thleng lawang alo ti a Zhao Feng chuan ma se tu na alan dan so chuan ati chu ngoi turin alo ti mak sin chu in thlakin zan lama chuan Zhao Feng in jingli tawe la petur chu dingran chuan keiman kalo pe ange alo ti pulam chu apan pula chuan jingli chu alo oma jingi po chu asira chuan alo ding ve bok pek mai chu atum
jingli chuan towel chu jingi hmaya chuan vomin pula chuan dingran chu apot luta dingran chuan engthil ngei ti hi ka hleuh thiam hlei nem ati jingli chuan kal hnaiin fo chu atum dingran chuan alo du lawa jingli chuan ahma angkhan ikianga ka omreng lo hun lo thlenganga ithi maidon sin easy rangaya lom chu alo ti dingran chuan adu lok lo ma se jingli in tilui tlatin ole ani chuan ka zirang ti in atnara hupa tui chhunga lu chu atum jingli chuan fop thutin a thla du ta hau lo jingi in a hmu ve vek wang chuan a thin chu a rim le hle to a dingran tho tha thei to lo chu chhuakin a tho deuh hlop hlopa jingli la chu alo nui mai mai ka ti hlau che ami ka ti pal lutuk alo ti a dingran lung oi lo chu chhu atum jingli chuan lo dangin kha I du le min beng ro alo ti dingran chuan engtin ma ti du lawin chhuar ringo chu atuma jingli chuan kal hnaiin engpo chu ni se min hmangaih thu han soi lok te ati jingi chu angai dan alo ni lo lutuk dingran chuan jingi ti shom zwal nan tyang hian a che ni mo ti in angai to a jingi chu ava en jingli la chuan soiwa turin alo nor jingi chu alo che shut jingli chuan rum tak chuan en nga la dingran chuan in sum tur chuan a ti zeu jingli chuan a khabe chu wanin alam chua hoitir tu moi lo biak ve chu ati dingran chuan nangma ti in a chang jingli chuan soiro le min hmangai thu chu ati le jingi ti thei nei si lo chu alo in se ru na sa hle a dingran chuan ka ti mai anga ya ni akuta kan om box sia tia ngai to in a beng bula chuan mi padang om la ya tyang ka soivel hian nuami ti ani ti ro ati jingli chuan te reng mai ti in lo changa dingran chuan adara chuan wanin apot nai jingli ka hmangai lutuk che ati jingli chu a khingal vur vur dingran chuan naktu ka chwa ka du a ati jingli chuan jingi chu kokin ani chuan ani khian a kalpu yang che ati dingran chuan a hmu lawa ka om chuan min en thlak tir thawa ka tan chhuangai na om lau tia ngai to in ani khi ka pasala ni hleinem nangma min kalpui ro ati a jingli chuan nuin a fob zeu ole ti in a chang dingran chu pula chang chuan a pom chhuaka jingi chu melin jingi chuan dingran chu towel chuan alo khu jingli chuan zan in a chang chuan kan kong khar ko ta dingin min venganga engma ka soile ma chuan chin po I ching tur ani lau ati dingran chuan angai to ngal hle a an room lama chuan an lu san anuwa chuan dingran chu room a omin le khabu chu a chhiara ma se jingi chu ngai to in a ril ru chu anuam thei lawe jingi la chu an room ko ta chuan a ding renga dingran chu thawin kong khar chu ava hong zan ina tan chuak nge nge yang che ava ti jingi chuan nang engtin nge ni ve ang ati a dingran chuan ke chu nakina kai ngai to ma yang reilo te a mu lawa ka ompon remati lawanya chu wang chuan tlan chuak batang che ti ina khar le ngal jingli le dingran te chu chuak donin dingran chuan arin lo deuhin jingi chu a hmu le motor kong khar chu alo hon saka dingran chuan maktilu tuk chuan en reng jingli chuan anin en dan chu she thiam vekin angai dan chu ani vak lawa konga an tan lai chuan kar pakhat chu an hma a tak chuan a run ding jingli ho tu te an lo ni a jingi in a seat belt phele tum chuan jaw feng le jawing te chu an lo thleng ve ngal jingi chuan poeti hmel hle a chuta chang tura ti tu chu ama alo ni a jawing chuan jingli te chu lo vakal ro u kan lo ching felang an lo ti jaw feng la chu a phur em mai le ngal jingli chuan jingi chu kal tur chuan ati a jingi chu a plan a hlo cham wang chuan lung oi lo tak chuan tlanin jaw feng te chuan chu mi te ho chu an bei thung jingli chuan jingi en pa chung chuan pakhat tal chwa turin kalo ti lawani ati tu ka sha thei pha anga ati jingi chu alo hlau thong deu
ding ran chuan Zhao Feng kha shil le la kan la let thei alom chu alo ti e jingli chuan ngai lo mai ro se ati tu om tur chu ka sha lom ti in jingi chu a mela atuk lama chuan jingli le ding ran te chu sitting room a chuan thu in jingli chuan kalna tur ka neya ka kal lo ka nge ti in achala chuan a chuk zewa a thosan jingi chu an kyanga chuan a ding renga akal cha chu ding ran chuan ni zan khan ingwangin ngei tlan chhualo ti in a zot jingi chuan min kaltir phal tak tak don chuang lo rahman na ka neya hei hi turania ti in aron phor ding ran chuan mak chu alo ti hle a jingi la chuan tianga ka ti ani lo chuan kan tang ring don na sin a in tura emaw ei tura emaw ipol don nia a ti ding ran chuan la in na en deuh wangwang chu tiang an soi lai vel chu Zhao Feng khan alo mu ve ve ka anua chuan jingli chuak chu run let le to in ding ran chuan iwan rei em alo ti jingli chuan ngati nge I khwa lo har to em ni ti in anuya ding ran chuan o I supin tur ka lo siama keima nge in kavala kang che o ati jingli le Zhao Feng te chu anin mel ngal ding ran chuan vala in a pe a I cha om sia asat lai khan in vadro ati ahma a thil thlen dan lo langin Zhao Feng chuan ding ran te thil tum chu alo shil vek to alo ni tun hun ron lang le in jingli chuan nangma nge in isiama mo ti in sup en reng chung chuan a zot ding ran chuan o jangma local thei si lawa keiman ka sem sak che ani kha in thwaila alo ti jingli chuan a hlau ru ve hle a in mai chu atum Zhao Feng chuan boss in lo mai ro alo ti ding ran chuan tinge tur ka tel I hlawa mi ti in amita chuan alo en kala jingli chuan ka thi le ka thi ani mai ti angai to in Zhao Feng ku chu la son turin ati a in ma se engtin ma chuan om ta law ding ran chuan a tui ti em ti in zota jingli chuan a tui tak zet ti in lo chang ding ran chuan nidanga po ka sam le don chenya ti in bol chu ala a akal sun Zhao Feng chuan boss unau nu hian a hriat na ala nei let lo zo ka ni lo mo ati jingli chu nu yin mi lo hmangaih to zok wang po ani thei ati Zhao Feng chuan chu tiang ani thei do nem ni ati a jingli chuan mei che du ile nei lawa I she thiam lawang ti in a thosan pona chuan jingi le ding ran te chu lowin mu in jingi chuan engwanga tur chu tel lo nge ani chu azot ding ran chuan chu tiang em chu tu ma in an pho lo thu chuan a chang jingi chuan ti khopin min ti she oma ania dam chung chu nun nuam kan nei thei lawang thima se apoi lo alo ti ding ran chuan makti mel tak chuan en jingi chu athu soi wang chuan a in thla shung le dewa nang hi ilo du tak tak to zo kan lo mo ti in akuta wan chung chuan a zot ding ran chuan jingli nen an hun man dun to te le ati dan te chungai toiletin ba deuh tak chuan a teu lo ti in a changa jingli chu ron chhuakin anin kailai mu wang chuan engthil ngein lo ti hi chang deuh fak chuan a ron ti ding ran chuan katlu tur min lo danga alo ti wat jingli chuan ding ran chu pomin jingi chu rum tak mai chuan en zui zana chuan ding ran mu hi lai chu ron harin jingli abula om lo wang chuan thil dik lo om ti chu a she thiam ngal jingi chu azong ngala pul omna lama thoma shat wang chuan panin Zhao Feng chuan jingi chu pula chuan alo hnim vak vaka asira chuan jingli le jawing te po chu an om jingi chuan nang ram hwai ti te chuan aw vak vaka ding ran ding chu va mu in engtik lai pon ikyanga a om ringa mi a hriat na anei le thuna chuan a kal san khopang che ti in anuya jingli chu thawin chem chuan a tin chu tiang hun chu engtika ma thlengai lawang ka ui angma in ani so
ka kia nga ka tir ring don eng thil po ti tumani chuan imit mu hi ka kher chhuwa kang I mai hi ka ti chhevek bokang ati jingi chu anui mai maya dingran chuan ani la ka chang hian ka tlan chhuwa tanga ya ni ti in a hlau ru hle a anuwa chuan engma shalo ang mai chuan dingran chu mule in jingli chu aron mulut ve chia dingran chuan engma a shelo amoti in aron ko a dingran chuan Ivan vot ve alauti jingli chuan tian ka kwa che a kalum deuh to alom ti in anui dingran chu tho deuin a ma a in nei na ka ti to wang khan min ngai dam don nia a ti le jingli chuan apoilo ka ngak thei che alom a ti dingran chuan ita tur lew lewin zung bun sam sak che ka tuma a ti a jingli chuan hlim hle in iti tak tak mo ka tan chung chu isya mangmo alauti dingran chuan o ngai dam dil nan che ani mai ati a jingli chuan kwa in achula chuan a chuk zewa anui var atuk lama chuan dingran chuan studio pakhata chuan jingli zungbun tur chu alo ziak meka jingli churon lutin dingran bula chuan a ron thu dingran chuan lo en su tunari chuan en la thiang lo alo ti jingli chu anui de var reng dingran chuan ibun tok sha thainan ka te lokang che ti in akut chu alak saka zungbun sample chu abun tir de ta jingli chuan mel tha ti takin alo en char dingran chuan hi itok che ani hi ti in anuya a phel tur chu jingli chuan van betin dingran chuan min fiam su tuna chuan hi ka zia zu anga ya alo ti jingli chu anuya phone call dongin kawa chhuak lokange ati a dingran chuan ole chuan lo lu tro ka ti ma che chu pona kha mi lo ngak ro o ati jingli chuan ngati mo ati chuan dingran chuan surprise che ka du alom ti in a chang jingli chuan oi ve mayin ole ti in chhuaka anuwa chuan jingli chu pona chuan pangpar nen ding rengin rei tak chung chu anga ka rei te deuwang chuan lu mai chu atum dingranin a autur thu a soiwang khan a lut le talawe rei tak chung chu anga le angai che thei thlod lawin avalut tange nge dingran chu alo to mia lawa a hoi kwal ngal wat dingran chu a awa chhuata zungbun tur a design sakla chu charin doka na a zungbun siam sak chu a mu a lauthong takala in boina ato ka mi le ti in atan chuak ngal dingran le jingi te chu in pakhata ron langin jingi chuan tuna tan chuan heta hian lo ri mai ro ati hlim tak chuan a kwa dingran chuan lo nem sonin chuti anga lo tur chuan ati jingli mi tui churon parol ngal ringotin ani kha I thei ngil thei lo mi keima wangin ani kha ikal san amukatia ati dingran chuan ka zalen na hlau ka du lo wanga kal san kani chu wang chuan heta ka omanga kanom sang ri don nya ati jingi chuan lung oi wak lo chuan ole ani chuan ka kal san ri photang che ti in chwa san jingli ron langve thungin dingranin akal san wanga ril runa min alo chapa jawfeng chuan nemdan tur chu alo zong ve char jawing ero chuan ti wak ngai na shelawin khongai deuh chuan alo ena jingli chuan min ngai sakna zong te min hmangaih ati te anui mel te kha alem vekan lo ni ti in ami tui chu a shule china jawfeng la chuan jingi abau thu chu alo la soitel zuye jingli chuan chemte chu phorin akut chu azai tamaye jawfeng le jawing te chuan boss ti in an lo ngai twa hle a jingli la chuan wain chu la in akaklaya chuan ala le zuye tiang hi ani mai keini yang mi chantur chu hlimna reng hi a lo ati jawfeng chuan doctor ka kausakang che alo ti wat jawing chuan ama ahun manri anga ya ni ti sha thiamin jawfeng chu a chwa puya jingli ril run na lutuk chu voi ni lai min kal sana mo ti in a chu a doma a chap ta zoi
atuk lama chuan jingli chu ngoi reng chuan sitting room a chuan alo thu a Zhaofeng chu phur zeta ron lutin dingran omna a sha to thu chu a ron shel jingli chu ding ngalin dingran omna lam chu an pan ngala dingran chu ron langin a thil leizau chu a omna lam alo pan le meka a hnunga zui tu an omnia a shat wang chuan a hlau chu a tlu jingli a mu chu a ti mana ma se mi dang da yan lo ni chu pa chuan I cha empty in kai tho chu atuma dingran chuan ka cha e ti in pui angai lo thu chu a shele chu pa po chu a kal son vele mai boka in chu va thlengin a thil lei enin anui deuh var var ma se chhuat a phei khokla chu mu in anui lai chu a top ngal jingli chu current thim hnuaiah chuan meizal zu chung chuan alo thu reng to dingran chuan tlan chhuah chu atum ngala ma se kong khar chu pona chang alo in kal tlat to jingli chuan current chu a run ona dingran chuan hlau thong ru tak chung chuan jingli heta engei lo ti don a ti jingli churun kal na yin min lo bum char charamo tlan bawin ani nen khan in om dun ngalania a ti dingran chuan tu ma dangan om lo thu chu a soye chu ti lai tak chuan jingi churun thlengin dingran a chunga khani omem ti in ron aw jingli chuan dingran chu man bet ngalin aka chu a khup saka Zhaofeng chuan jingi chu silaya tinin a ron lu pui chhuata chuan anem deuh soka jingli chuan a ron thleng ma hle moi ti in anuya dingran du lo chung chu amala chuan a thutir jingi chuan ani kha chhuati ro dingran ke chu min ngai twa su tlan chhuak ro ti in a awa Zhaofeng chuan silaya norin I chong tam ma alo ti jingli chuan ani so ani le isha em ti in dingran chu azot dingran chuan min veng tur ra ilo tir kha ani lom ni ti in alo chang jingli chu nuin engma shalo angin mo ila omdo na ti in silai chuan jingi chu atin vele a dingran chuan lo dang ngalin mi tha chu a thalawania alo ti jingli chuan jingi omna bul chu a kap ta thawa dingran chuan du tok ro engkim ka sha chhuak to ani wanga kalbo kanilaw keima ta na kalbo kani ati a jingli chuan oilo hmel zet chuan a din pui kal to angle ati dingran chuan khoya mo alo ti jingli chuan ina kan ho ang ati a dingran chuan khoya ma ka zui don lo che alo ti chu jingli chuan chu tiang isoya ngai lawe ti in adara chuan a pu a adu lo chung chu a shwai let jingi la chuan chwa tur ti in alo aw twar bok ina chuan thlengin jingli chuan khuma chuan dingran chu a the deuh chhuai dingran thin rim bok si ti theivak nei si lo chuan lukham chuan a vom shepa jingli chuan kha zong kha mo I ti thei ti in lo nui I tlan bo to lo nan I kut veilam hi ka thlungang nge ni a dinglam ti in a kal nai chu dingran chuan lo nem sun ngal jingli I a tak zet to ni hi a ti a jingli chuan ka a ti isha chuan a that chu lo ti in an pahni chuan anin swal ti ti dingran chuan ani wanga kal san che kha kanilo a ti po chuan jingli chuan a oi tlat si law dingran chuan a kut hliam chu va mu in nga tinge a ti jingli chuan lim chana ngai lo ti in alo soye a kut chu alo la son vat dingran chuan azung bun la sam zo lo abun chu mu in kha I du hle ni mo a ti jingli la chuan inda sang bak su ti in pai mai chu atum anin chu le jingli chuan dingran chu khuma chuan anem beta heti angai ti kwal hi angai lo I ke zok hi ka phwar zok mai do nem ni ti in a ke chu awan dingran chu na satak chuan alo ta la engtin ma ka ne thei ri lawani hi ti in a in ngai twa dingran chuan ka zalen na ka hlau do lo wanga ka san che ka ni kha ati jingli chuan a oilo ti sha ze chuan a chwa san tari sitting room a chuan thu in meizal chu a zu a abula chuan Zhaofeng le Zhawing te chu an lo om ve bok Zhaofeng chuan
khapa thi kha a hlau ro puisia tha a vawila ifa a pai theinan a lo ti jawing chuan ha thlak ti tak chuan a lo mel jingli chuan chutiang ngot a theilo thu chuan a lo chang jaw feng bok chuan ani lo pon mei chedang a mu lain ompui vela a thik moi thei sin a lo ti le jawing chuan thuron a thlak deuh deuh pelo tur chuan a lo ti jingli chuan a maya chuan vanin mindu hleinem a tuma a thik lawang tikhan so pon na tla so lova phiat vai le phot ro ti in room lam chu apan san dai jawing chuan tinge keima lirin ka phia a ti in a phun nuwa nuwa jawing chuan I phu tok chau a lo ti a jingli chu room a lut le in dingran chu a lo mu to dingran chuan lo en zewin le lam chu a hoi le nga la jingli chuan a lukham chu la in mi khwal ruma amu tur thu chu a soye dingran la chuan a that chu ti chawin lo chang si jingli chu a tum lian viawa khuma chuan a lukham chu da le in ka khuma ni hi heta hian kamudon ti in dingran chu a kwa a dingran chuan I khumpo ni se tinge min kwa khir a lo ti a ban na chu mule in ka kaldon khan om si lawa tu ti nge chu a ti jingli lam chu a hoi jingli chuan keima nang anga mai ni nei wanga tianga om ka ni hi ti in le lam chu a hoi tir le a om le le tur chuan a ti a kwa dingran po chu talbai to lo chuan amu ve tamai bok atuk jing chu ni in jingli ron har chuan dingran ko atum chu alo om lawa adap kwal lingdiran tia awin azong kwal nga la in hnoi lama zuk chukin dingran chuan an ei tur chu alo siam alo ni jingli chuan mak chu a ti deu dingran chuan lo thuro hei ei tur ka lo siama a ti jawing chuan alo veng char char bok jingli chuan jawing chu awa ena jawing chuan lungai su tur a tel lo ti ka chianga lom alo ti dingran chuan chutiang em aswal ka ni lawanya ti in jingli chu a thu a hetiang I ti chan hi ani kha ka kaltir lo I hlo wanga ni mo ma se apoi hle mai a thok don si lawa a ti dingran chuan nilawe ani wanga hetianga ti ka ni lo chu mai ba ka ani kha itan tangkai na tak tak chuang lawa I duang chuan I che thei tho bok nang chu ni I la ka kalti rang a ti jingli chu nuin engwangin nge ka kaltir ngotang a ti dingran chuan ama ka ngai twa wanga chu tianga soi ka ni lawanya keima wangin anun na chan ta se ka in thiam lo kum khwa do na ni hmangaih ne te chu adai le thei mai lom ma se in thiam lo na chu kum khwa in om thin ti in a tho san ta da ya jingli chuan a soi om ja chu man wak lawin jawing chu awa en enge soi om ja kha a ti jawing la chuan lo she thiam bik si law jaw feng chu ron lutin abum tum le na bak ani arin lo thu chu aron soya jingli chuan ka she thiame ani ai khan min ngai to zok ti na ani kha I chwa don ya jaw feng chu ati akal sona jaw feng chuan mak tulituk chuan engma soitur po chu a shelawa jawing bula chuan kan boss hi unaw no laka hian alowan luang liam em ve ati topa jawing chuan asama na kai te chu lak thlak sakin beng po ni se nui vur chungin ala enang mole alo ti ve bok anuwa chuan dingran chu chwa tumin jawing chuan alo danga dingran chuan engthil ngei ti hi ka chhante nen kan chhuak don alo ti jingli churon kalin tu I chhante mo I du chuan kan kau sak mayang che helai mun hi I chwa san thei lawang aron ti dingran chuan hetamin tan ti ring hi ituma mi ti in chwa lui chu atum jaw feng chu alo om son du si law thin rim tak chuan abekin jingli chu awwa a lung oi lo tak chuan in chung lama chuan a chhaw jingli chuan en top zana chuan dingran chuan wain chu in chunga chuan inin arui to hle a jingli ron kalin aron chu sak tu in nge ti em a in tur ti che aron ti dingran chuan chu sak le tumin I boina tur om law ti in ami tui chu a parol deu
tuna hi chuan sava athla an vak la sak ang chau ka ni ti in wain chu valak le atum jingli chuan adu lo chung chu a fop ringot dingran chuan nem sonin a maya chuan a beng hoi soka a korngonga chuan vanin khung be in ve to nga yem ti in a zot jingli chuan o ti in lo changa dingran chuan thla in ani chuan zalen ka chak zia hi isha thiam nge yang chu a ti jingli chuan thu in wain chu a ina anau chu a ti ke a ku chu a thi zoi zoya dingran chuan ngai to le si in ana em a ti jingli chuan kanau pante ta chang ngai sak tu ka nei ngai chuang lawa engma ani lo hi a ti ami tui chu atlata zoi zoya dingran chuan keiman ka ngai to chi alom ti in a fopa jingli chuan makti veu ma se alo fop let ve ngal zan hun chu an mangdun le tabok ato zinglama chuan dingran churun harin asira chuan jingli chu alo in hachamul mola dingran chuan a hmazana a che dan chu she chuakin a korte chu a en ngal jingli chuan kori hak le hak lawi na mi ti in abula chuan ron chu dingran chu a zak ru hle maya jingli chuan lungai su nizana ithil ti kha ka soi chuak lawang ti in anuya a fiam kwal dingran chuan du tok te ti in alo nem sona jingli chu a khi de ufurvura cardron phorin khale idu apiang ilei theyang chu a ti a dingran chu nui ngalin keima in ka chuak theyang mo a ti jingli chuan o mase tlan boitu mani chuan anung chungin ka phum to ang che a ti a dingran lom lutuk chu a khita verver dingran chu mola chuan kalin athil du zong te chu a leita chewa mol chwa san tura kong kharlam apan cha chu jingi ron lang thutin aron kwa a chwa tir phalve ta chemo aron ti a pona chuan jingli te chuan kar chhunga chang chuan an om dan chu an lo en le vek jawfeng chuan ente boss so ani mutur bokin ani so chwa adile che chu ati jingli chuan thinrim hle in ain humru na sa hle a dingran chuan jingi chu engwanga a chwa to nu po a lakal baulo nge ani chu azot jingi la chuan kanupui hwal akuta ala oma engtin nge ka kalsan theyang che alo ti dingranin thildanga soile ma chuan jingli chuan ron kolin a bazar zo to em aron ti dingran chuan anbul nai vela an om ti chu a she thiam ngala o ka zo chia mel shat ka mu a kanin belok a ti jingli chuan tu mel shat mo aron ti le engtin nge mo karin le theizok chale chu a tiril ru dingran chuan jingi ani thuwa changin jingli in chutia a chhanarin lo em bang chuan mak chu a ti hle a dingran chuan phone chu a da a jingi chuan engwangin nge soi veka alo ti dingran chuan helai na ya an omalom chu mai ba ka zep chat tur ka nei lo I theilai hian kalbo van sok ro ti in a chwa sana dingran ka ra alu tur chu jingi khan ron zuin jawfeng chuan alo dang ala dingran chu ka ra lu tin jingi in aron zui wang chuan mak chu a ti hle a jingi chuan mitui parol chung chuan jingli chuan dingran chwa tur chuan a ti le chiam adu than na manga omtir tur chuan ati a jingli chuan nang hi ka chwa tir to nu chepon tiang hian ila run chengamania ka ma a iron in lan le ni chuan kangil nei na lam ringot chu I murei hau lawang ti in awawa jingi chuan dingran chu chwa turin ala ti sham jingli chuan he pa hi han ente pona ka ngak chati sherengin aron zui chuak ngam chi anya I ton tur po ngai to lawin ama chawani hi ain ngai to ati dingran chuan a soi dik reng mai ti in alo ngai to jingi ron chong le tum chu thinrim deuh tak chuan dingran chuan du tok tur chuan alo ti a jingli chuan a tha e ti in jingi mulai chuan dingran chu a fop ka thu angai omlo ani chuan kan khumbula kanin tir to ang che ti in jawfeng chukal tur chuan ati a jingi ron zui chala tum chu jawfeng chuan nem sonin kar chu a khal
jingi chuan chap deuh pur chung chuan ding ran chu run la au sham shamin jingli lungoi lo chu atum na saviawa angoi reng ding ran chuan tingi a I thin rimem ni ati jingli chuan chang lowin angoi renga ding ran chuan ani chuan inek tai tura ka lei po hi I du lawang a ti in a phora tukver zona chuan a da paitum ang deuh chuan a oma jingli chuan khoi lo la ro ti in ban chu avatum ding ran chuan I thin rimani lom ni I lom lo mel emai kan pai mayangi ati jingli chuan kalung oi ti in nektai chu ala a ding ran chuan si hal ang mai hi ini thina lom ti in abyanga chuan a wana jingli chuan ni si hal ang mai chau ka ni ti in anin fop jaw feng chuan an om dan chu ei lo lutukin alo mur deuh sungsunga in chu thlengin Mr. Jing le Mrs. Jing chu rin lo tak main an lo oma jingli chuan ding ran chu in chunga lo han chhauri turin ati Mr. Jing chuan engkim sha chwa I hlawami alo ti a jingli chuan jawing chu kawin ding ran lo wa ha chu tir tur chuan ati an kal cha chu Mrs. Jing chuan engtin nge anaw ati na thei ti chu thin rim tak chuan zot Mr. Jing po chuan lo ti ve boka ama a ka khan a ke lo ka fu lo ni jingli la chu chu in ka that em lo kha lom ro se ati chu chuan Mrs. Jing chu ti thin rim zwalin engtin nge heti ang minun rong lutuk hian I chwa thei so ka mi zong zong in an hlau che ani hi ati ding ran chuan an thom chu lo she pha in jawing bula chuan jingli chu engmuna chiang nge a om thin chu a zot jawing chuan a taksa a ser tam tak chu a mu a ding ran chuan nangpo chulai hmuna tang tho chuan I lo chhuak ka mu a lo ti jawing chuan kan bo sian soi chhuah le hi a phal ngai lawa ama wang ni lo se kei po hi ka thi to ang ti in a chap ti ti ding ran chuan khongai hle in a kwa a Mr. Jing la chuan jingli chu lo la hau twar twarin Mrs. Jing chuan heta kan local chan chu ti anga iche thi a that lo wanga nia ati jingli chuan kha mi hring nan wanga miron hau tur chaw lo kalin ni kha kalo that lo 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 ani ati a Mr. Jing chuan engmoi soi kha ti in asrei chu ala a vom tumin tin jingli po chu in sum thei to lowin ading wai to Mr. Jing in avom cha chuan ding ran kharun kalin ama zok chu avoma ain thiam lo ngal lutuk jingli chuan makte lutuk lo enin a thin rim lutuk chu Mr. Jing khoi mai chu atuma Mr. Jing la chuan ipa hi min swa langmo local ta che a lo la ti zui Mrs. Jing chuan du tok ri tur chuan a lo ti a ding ran chuan jingli thin rim chu in beng dai tur ati in a chutir Mrs. Jing chuan ding ran eng mai soi ma in sha lo tam tak in ania a lo ti ding ran chuan ka she chhuak vek to alom ati Mrs. Jing chuan a tha hle mai ani chuan kan ralin ho ngal ro o ati ding ran chuan ka zui don lo che u tu ma thu in ka om hek lo ka du wanga ni lo chuan khoya ma ka kal lawang ati Mrs. Jing te chuan mak ti tak chuan an en jingi I hmangaih to lawami ti in an zot le a ding ran chuan jingi in khongai wang ti chu ka sia ma se jingli thiam lo vek po ani bik lo ti in jingli ku chu awana ani po hian thei se a ku ta thi sen kai te hi a du lo nge yang ati jingli nuk chu ti ulin ami tui chu a parola a chap lo chau Mr. Jing te po chu in thlashung le si in ngai dam dil chu atum le dewa ma se Mrs. Jing chuan akal chwa pui ta zo ka anua chuan ruma chuan jingli chuan ding ran Mr. Jing in avom na hliam chu dam doi lo hnoi saka tu in nge khatia anga che tura ron ti che ati meizal chu azu ngala ding ran chuan ron chu sakin azu ve jingli chuan chu sak le ngalin tu in nge meizal izu thei ti ya ati le ding ran chuan zuto su ishisel na tan a thalo ati a jingli chuan ding ran chu enin ameizal zuk lai chu ati hlum ngal ka zuto lawang ati a ding ran chuan lo ko in ka zalen thei ve chep to e ti in ngai twa jingli ve thung chuan
min hmangaih emaw min hua pawh ni la eng tika ma ka kal tir dawn lo che ti in alo ngai twa ve thung atuk lama chuan jingli le Jiaofeng chu lo in fiam kwalin tunge in swal thiam zawk chu hriatan lo tum Jiaowing chu ron lutin a hmasa ding ranin a run chan wang khan engkima thato emti chu a run zawt jingli chuan min lo wang mai maya khang thil khati ani alom ati Jiaowing chuan unanu khan angai twa tak zet che ani lo wang chau chu ni se khang em ati lawang ati jingli phone run ri in Mrs. Jing chuan vo in hi I birthday ania ding ran nen khan chaw lo ei ta che u a run ti jingi la chuan ka u nen kan birthday kan lom ral voi khatna ani dona ka phur to hle mai a lo ti jingli chuan chu tiang ka pe lo ti in ada mak thung Jiaowing chuan boss thil in eina tur ka bok sak don chawem ni ati jingli chuan angai lo ka birthday ani ti po a hre hlei nem a lo ti a an ngoi de wang hloma chu mai ba ka kalom lo na are to a lom va kha omzia omlo ati Jiaofeng chu kunpeng chanchin a hria to le to lo chu a zota Jiaofeng chuan tuna ri chuan kalamulaw ma se khoya po omse ka zong chhuwa kang ani khan dam hi a phu thlot lo ati jingli chuan a tha chu ti in sitting room lam chu a pan lo thim vekin dingran chuan a mit chu a ron khup thuta jingli la chuan ama hotwe moti in a kut chu alo her sak dingran chuan keima anania alo ti jingli chuan ngai dam chu adil dingran chuan kun lokte ti in a in pak ti ra jingli mi chu a hup sak jingli chuan noi vur chung chuan eng thil nge ti itum ati dingran chuan mengmia su veilama kalla ati ole atoke ta khan ding ro ma se lo la meng su ti in a chuk thlar light chu a ona surprise ti in ke ka lo ba sai sakalo ni jingli lom box si ti ngai na shelo chuan en to pa dingran chuan nga tingi churo ti in ke ka bati chu a chit sak du thu sam tur chuan a ti a jingli chuan a mit chu thingin ka du thu sam chu I du than na nge ya min nei hi ani ti in bati chu a chem hluma dingran chuan nga tingi a ringa isoye a thleng dik lo du asin alo ti jingli chuan a poilo engtika emaw chuan a thleng don tho alom kum khat ani emaw kum nga po ni se ka ngak mayang chu alo ti dingran chuan ole kha chu du tok la cake hi ka zai sakang che I ei ma saber tur ani ati a ei tur chuan ati jingli chuan a cream chu dingran muya ta zewin a fapa dingran chuan makti hmel lutuk in alo en lai ru tho chung chuan engtin ngei ti kha ati jingli chuan khati khan a thlum tui zo kalom ti in alo chang dingran chu a lai ru hle a jingli zungbun a siam sak bok chu lak sakin kala siam zo lawa ka siam thave kanga ibun le don nia ati atuk lama chuan dingran chu a studio te a khan jingli zungbun chu alo siam chamol mol tu emaw chuan an en thla ti hria takin alo ve char a siam zo chuan thohuain zungbun en lai tak chuan tu ti hriat lo chuan aluwa a run khong tamaye in lam run lang ve thung in jingli chuan newspaper chu alo chiara phone run ri in ala chu pa chuan ka fapa idam mo a run ti a jingli chuan kunpeng chu alo ti kunpeng chuan o ni kanin mu lo na te rei to boka I in muang miang I mei chhia hi ila du ani chuan nangma in ron kalang che a run ti jingli chuan dingran khoilo tur chuan alo vo nga la mun pakhat ron langin dingran ni kho shelo wa om chu a run har che a kunpeng chu abula silai kengin alo ding reng bok kunpeng chuan ilo har ve ta mo alo ti a dingran chuan tungei ni a ti ngal kunpeng chuan chu nau chuan ama en ko seilian tu hi min soi ngai re lawani mo ati a anau pakhat chuan jingli thlen thu chu a ron shil engma ron ken lo thu chu a soitel boka kunpeng chuan ron lu ti ro ati jingli ron lu cha chu dingran chuan lo au chu la
kun peng chuan thu tur a ti in a silai chuan a tin kan in hmu lo na rei ta hle mai a hei meiche hmangaih te ilo nei ve to boka ama chan nan hian eng chia ngei ti ngam a ti vel dingran chuan jingli chungai to lo tur chuan a ti le a kun peng chuan lo ngoi tur chuan a ti jingli chuan lo turin dingran chu a ti a hei tu ma shwai lo le engma keng lowin kalau kalania ani kha kaltir to ro a ti kun peng chuan chutiang a thei top big nang so lai so I mu em ti in thir zaya hung chu a mu a ingai viau to lo mo song te so a ti jingli chuan eng thil chia ngei du a ti in zo ta kun peng chuan nang hiamin phasana tuna chuan amani pe khuna ni to sulai hmuna lu chuan dani shat vek to kha pakhat chau andam chuak thin I chakani chuan in chuak thei ani mai a ti jingli chuan ole ti in lut kun peng chuan I in swalo na po arei ta lom ila thia mem e nang miang alo ti a dingran chuan lo aw le jingli chuan min ngai to su eng tin ma min ti thei don lo a ti a kun peng naw pakhat chuan ron bei ngalin o sam tak chuan lo ne jingli chuan I du chuan pakhat te lo khan lo kal tir ta che a ti anaw te pati chuan ron bei le a jingli chu hliam ve deuh to ma se an pani chuan an ne le chuang lo kun peng chuan ka ring reng ani ka si hal khoi ka kut chhuak in miawa ti in lo nuya jingli chuan ani kha chhuwa to ro u a ron ti kun peng chuan ngoi ro ani hi kha no pangte thau kha ani em a ti dingran chuan enge soi omzia chu alo ti kun peng chuan isha to na nge kan sha chhuwa ti rang che ti in jingli a ruk bo hun lai chu alo langa jingli chuan parka dingran chu halzi a mu du le du lo chu a zota alo duat hle dingran chuan o unaw pa ka du alo ti asir dewa jingli chuan hal sakin chuti lai tak chuan kun peng chuan a ngonga chematinin arun vawa ipa wangin nang hian itwar ngei don ani hi ati jingli chuan thla tur chuan alo ti kun peng chuan I awa mo I tlan chia ni chuan so mei cheno bang so ka thatang tia wawin jingli chuan dingran chan him nan alo in pelu thi alo ni tun hun ron lang le in dingran chu a chapa engma a sha to lo wang chuan jingli chungai damadil jingli chuan kha pa thu soi kha engma ngai thlasu I thiam lo engma om lawanya alo ti kun peng chuan om te meu mai ani wang ni lo se khatin I chuak nang ti in anuya anaw pakhat dang chu atir le chu pa chuan chem kengin jingli alo chaw ve deuh to bok nen akuta chuan a zai saka dingran chu alo chap ma se jingli chu in ti harin chu pa chu atuk zal le a romol chu phorin akut thi lai chu atwam kun peng chu in reng kun peng chuan nang mai mai hi ti in sila chuan thin rim takin atin ka atum cha chu jawing te ron thlengin abana chuan arun kap kun peng chuan silai chu thlawin rang takin atlan chhia a dingran chuan jingli chu vapan ngalin jingli chuan a tha thu chu alo soi wata dingran chuan va zui wat ro ani angkha kholai leng reng chi an ni lo ati jingli chuan kun peng chu zui ngala kongpuya chuan kun peng chu aban na tia dum chung chuan tlan chhia na tur chu alo zong na samai jingli chu chemte ne na ron langin kun peng chuan kalau enkol to na zong zong chawang tel khan min tha su lo ti in chumi nuwa chuan a bei ta thut jingli chuan chemte chuan lo vitin chhuata chuan kun peng chu a tluta dera vi le atum chu dingran ron thlengin nang ang hian dam reng in phu lo ti in ka hlum mai atuma jingli chuan ti su keiman ka ti lo ang ka kuta hian thisena kai nim to lutuk ati jawing chuan boss keiman ka ti theyangem ati jingli chu lo mutin jaw feng le jawing chin fel tur chuan dingran den chuan chulai mun chu an chhuwa san tak nga la in lama chuan jingli na te chu dingran chuan damdoi chu a hnoi saka jingli chuan lo en reng dingran chuan ka ti pal ti in amit tui chu a parola ama khan an ru bo chati ka shelawa
jing chung kwa kha ramdanga ankal ngal dai boxia aron let khan jingi kha nangma tura ka nga ya ma se nangma kha ilo let le si ka sha chwa kha chuan ati chu jingli chuan ilo hmangaih ve man to si ati ro ati dingran mi tui chu ata a jingli chuan shuk sakin apoi ka tilawanya ka ngak thei reng thau che ati dingran ani chuan kan hmahuna tal muang changin min hmangaih in zir thei angem ati dingran chuan ko in ka ti palti chau chu asoya jingli omson atum po chu chapin akwa tatlat jingli po chuan ti vak ngai na shelawin akwa ta hle hle a atuk lama chuan dingran chuan ei tur chu lo siamin jingli chu aron thau chuak ve che a dingran chuan hei I ei tur ka pe to anya lo thu ro ati jingli chu nui sang chung chuan aron thu a dingran chuan jawing chu ka siam ke ve che anya kha ei ve ngal ro ati jawing chuan lom tho shilin a thu ve ngala jingli chuan akut na chu mu in bar ka nga ya ati dingran chuan fian chau po ikeng thei lawa mo noi chung chuan ati jingli chuan o a harlutuk alo ti dingran chuan abar tange nge a dingran chuan phone call dongin kan belok ange ati a thosan jingli chuan artui chula in ama chuan a khe tangal a khide vurvura jawing chu engtini kanom nakha isha thei ti in zot jawing chuan una nu bengbea khan nu chui theina kan da a ti in ahma a thil thlendan chu alo langa dingran chuan anma ni rubau tu aladam le dam lo chu azot jawing chuan anom na mun kha chu boss te nen khan kan ti chheveka mase kunpeng kha anwaya mirin om tak tak tlep te nen khan antlan chhepana mase boss hi alo zong le nge yang ati dingran chuan ani chuan ama an ko chwa theinan keima min bitum ngei don ani chu ati pian ti ang ti in tun hun chu alo lang le jingli chuan chung thil chu ngati nge engma min shil lo ati jawing chuan ona nu khan shil lo tur che in min ti a aman a shil mai tur tho che le inu pui ani wanga a thu I oi mai tur thu a soi boka ati jingli chuan chuti chuan a soya mo ti in a hlim lutuk chu a khingal vurvur dingran chu ron le tin engthil ngei sha ta ilo nui a ron ti jingli chuan engma ni lo tunge ni a ati dingran chuan kaloyar ani ome naktuk tuk le hi ka pian chamania enge moni hon tur ka neya ti in a chang jingli chuan ka kalpui don senya ati dingran chuan ole ti in lo chang sin chu in thakin dingran le jingli te chuan loyar chu an va mu a loyar chuan box chu ron pe in dingranin a hong chu atet laya anu le pa te ne na an thalak chu a mu a dingran chuan mak chu a tilutuk hei hi kapania ka tet lai ani boka mase meichia hi ka shengai mia lo ati loyar chuan hetang da thatu zok tak kha chu ka mentor kha ania mase engma min shil si lawa ani la athi to boxi ka sheve vak lo chu ati jingli chuan ole nang chu ikal thei to ang ati a dingran chuan kanu le pa te khan ka tet lai atang khan min hawin min wona sa thei em a ka shiat na ka hlauti an shiat nuwa min hnai ta chiam boka engi omzia ni ang chuan ani hi kanu ni chuan khonge omang ti in zon na chu anga hle a jingli chuan ipu khan in ro zong zong kha imingin ada veksi a chuwang chuan an thut noya da che an tumani mai lo mo ati dingran chuan chungpo chu ani thei sha chwa ve ka nga ya ni chu ati a jingli chuan apui tur thu chu alo soi ve ngal Lin chung ko in lam chu ron langin Mr. Lin Mrs. Lin le an fanu Lin ting shuang chuan dingran chu a ro tur a hon an rin to thu chu an lo soi chiama dingran le jingli te ron lu thutin dingran chuan nu ka ngai lu tuk che a ron ti vel Mrs. Lin la chuan engma ala she chuak lawa muni ti in lo ko a dingran chuan a samjai chu a pot thazeu jingli chuan lo enin fing chu a ti hle a
Mrs. Lin chuan in lo kal ta boka zanjakil ve lo lo ru ti in alo tlon cho chu e in ding ran chuan nu lawyer bulak khan ka kala ma se DNA test nei ngai do na nangma le keima ati Mrs. Lin chuan mak chu ti in ngati mo alo ti ding ran chuan kapu khan itan ro tu chia anei ve a chumi la tur chuan kan ti anga ya ti in a soye Mrs. Lin chuan hlim hle in ani mo katan chu tiang chu ada ve amo ani chuan kan test don nia ati ding ran chuan o tuna hian isamzai kha kalo laknga lange tiala ka tum chu Mrs. Lin chuan akut chu alo da sona tinge iman mo viau cho te hi han ei zo photila ila don nia iman mo lu tuk ti in Mr. Lin nen chuan anin mel zeu zewa ding ran chuan mak chu ati ruto tak zet oli ti in a chhang ringot linting shwang la chuan jingli ke chu lo vanok velin alo be seina samaye jingli la chuan alo hlau ru lutuk akea chuan alo tlo sak chora Mrs. Lin chuan enga tingi alo ti linting shwang chuan na ti mel tak chuan enge moni in min se a alo ti a Mrs. Lin chuan ti khan lo om lok ro u ba chu ma ka vakal lok ange ti in a tho san jingli chuan zoi te te chuan ding ran chu linting shwan run che dan chu a shila ding ran chuan linting shwang chu a mel no lo hle linting shwang chuan apma khan ishat nai lo kha antia jingi ipasal hwal ani ti tal kha ila sha em ati Mr. Lin chuan lo khap ngal wat ding ran chuan o kala sha keima zok nilawa nangma zok nei tura ingen chiam lai le a no lai che kha ka sha ati linting shwang chu alom lo hle a Mrs. Lin chu ron le tin heile I test na tur chu ti in asam ni om tak chu saranga da thlapin a ron pe a Mr. Lin nen chuan anin signal zeu zana chuan ding ran mu tur chu a ril ro lo buai hle a jingli chuan lungai su test na result kha a chhuak har don lawa thudik chu kan she thwai don a lom a ti ding ran po chu a lo buk ngau ngawa jingli chuan chin felvat ka du an ina son ka kalpe to lo linting shwang khan min lo be se le nga la a ti ding ran chuan tak tak mo nangman mit mei mo niang ti in ti tau chu atum jingli chuan adara chuan wanin khatin nom su katen na kala ya me chha hian min la tok re re hlei nem ka voi khat na min lak sak ti she ta che ti in nai se so ta chuan a soya ding ran chu la in le lam chu a hoi jingli chuan a fiam chhun zoma atuk lama chuan ding ran le jingli te chu sitting room a chuan omin result chu an lo ngak jaw feng chu ron kalin result chu a ron pe a ding ran chuan lau thong ru tak se chuan a lo hong ngal tuna anu nia a shat nen chuan an DNA chu in ang lawin Mr. Lin ron ken zok nen chuan ain ang thunga ani chuan kanu tak chu aladam ti na anya inge omzia ati jingli chuan an khung bawani nge yang alo ti a ding ran chuan engtin nge ka sha chhawat theyang alo ti jingli chuan vodewan nga yang ani lo chuan engma an soi tu don si lawa ati ding ran chuan ma se chu tianga tharum tho songa ti ka du si lawa ati jingli chuan an ni ang hi chu tharum tho lo chuan engma an soi chhuak mai mai lawang ati anuwa chuan lin chung ko ina chuan vakalin jawing le jawing te po chu an shwai ve a an lu cha chu Mrs. Lin chuan ding ran chu tlon tak chuan alo be ngal ding ran chuan khoya nge kanu in da ti in thin rim tak chuan a zot Mrs. Lin chuan eng thil nge moi soi omzia le ti in sha lo mel tak chuan alo chang ding ran chuan result chu pe in Mrs. Lin in en cha chu hetiang ani theilawang ti swalan nei aniang ti in ala pha char char ding ran chuan jingli chu va mel zewin jingli chuan ma se ka kalphung chu arum deuh ti shat kha o ati a ding ran chuan apoi lawalo ti jingli chuan Mrs. Lin ku chula in dokana chuan nga saka chemte chuan a vitamaye Mrs. Lin chuan na ti tak chung chuan eng thil ngein ti hi ati a chap deuh ruah ruah
jingli chuan mei cha kut ka thak ngai hleinim chemte ero ka mang thin ati a lenting shang chuan anu chu alo boi pui dingran chu arun hau shep dingran chuan nang hi falem ini ti in shero ching chi chunga min beturi ni ati jawing chuan arun ching chi tir kal jingli chuan soira ule thil dang kan ti le ma hian ati an ngoi reng hloma jingli chuan jawfeng chu signalin jawfeng chuan phur tak chuan ole keiman kan lo ti ange ti in Mr. Lin chu avapan aku chem chuan a vi sak ve a na chu ati in a che chiam an la soidu chuang lo jawfeng chuan Mrs. Lin chu potna in Mrs. Lin chuan dingran chu engtika ma engma a sha chhuangai don lo thu chu ala soi sha ma jawfeng chuan an pahnih chuan enin nangni chu ni ila ka soi dai tuang ti hian ti ti ang a soi ma sa zok zok chu in chuak don ya in nun na a ya poimu a omin ka shelo ati chem alek le cha chu Mr. Lin zok chuan engma ti ka nei ve lo he nu ti ve khi alom ati ta zut zota an pani raman na vek chu alo ni Mrs. Lin chuan nang mai mai hi chu ti in at hin chu arim hle a jingli chuan mi shwai ngal ru ati an chen om tu ma anom to lo na chin huna chwa shwain dingran nu tak tak kin chu chau mel tak le dang tak chwa chwa ta chuan lo chu dingran chuan nu tia va awin apan kin chuan dingran thalak chu alo keng ve rana ka fanu nang ma nge ini theile theilo chuan alo ti jingli in chutia dingran nu mu chu khongai rutak chuan alo en ve reng dingran chuan chap chung chuan anu chu akwa a kin chuan ti hi chuan thamang takin ka thi thei to ang ti in ni kho shelo chuan om tak ngal jingli churon kalvatin arun poma chwa puyan tum lai tak chuan Mr. Lin Khan chemarun vi chu atum dingran chuan chair te chuan alua alo vo thu popa kin chu in lama chuan an ho pui doctor chu en diktir ngalin doctor chuan rei tak chu chale ni amu to lo wanga chawani thu soin thil dang chu natna dang a nei lo ti in a shila dingran chuan thodeu hwain jingli chu tuilum lak sak tur chuan ati jingli chu akal ngal dingran chuan kin ku chu wanin a chap zoi zoya kin chu run harin khoya nge ka om arun ti dingran chuan nu lungai su ina ka shwai ho to che alom engwangin nge thlan chwa po khang kum somni chung khan i tum mya lo ati kin chuan ka fanu ka du tak kha an ku tai om mya watin ni i thalak tal te ka mu thei pha a ati a jingli chu tuilum ne na ron le tin kin chuan ani hi tu nge ati jingli chuan amak pa ni thu chuan lo chang dingran chu chap chung chuan a khisak kin chuan pasal te lo nei to amo ka va han lom tak ati jingli chuan handam chala pa ngai tak in nei na kan kalpui don nia alo ti a kin chu nui sangin te reng mai ati sin chu in thlakin sitting room a chuan dingran te ho chu an chu khoma kin po chu a thato hle Mrs. Jing le jingi te ron kalin Mrs. Jing chuan unau nu khatyang khan hun har sa tak i tok ti ka shelawani dingran kan mu kha chuan kumni lai ani to a ati kin chuan apoi lo khang chu hun liam to ania tuna chuan hei kan thavek to alom ati Mrs. Jing chuan jingli chu li ipanen kan thiam lawani dingran du lo chung ikyanga idaluya mo kan tia tuna chuan kan she to boka jingi ne na anin karpo ti top kan relta ani kha karlia hian ipa in hotela thil e kho ma du a dingran nen hian local ta che u ati jingi chu a chhuak deuh maka jingli chuan chutiang ape lo ati deuh muk kin chuan dingran chu kal ro u tuna chuan engki ma thato boka malam pan tur kan nia lom ati jingli po chuan anial ta lem lawa dingran chuan kol dongin pona ka va chhuak loka nge ati kol mang zau chu jingi khan dingran ani bula son kum khwa ini om thei mewang mo keima wangi itwar moi moi mo katia ti in ril runat mel tak chuan a zot
ding ran chuan ama khan kalo soi chang deuh lowa kat hiam lo ani nangma wanga ka ni hleinem ati jingi ril ru chu an a hle a jingli ron chuak chu mu in akuta thisen tam tak te akai to a I khongai wang mai mai ani lo mo ati jingli chuan ding ran chan na chu lo thon mel tak chuan lo ngak ve a ding ran chuan duna le khongai na chu ka thlar sang ve thiam lom ti in a chang jingi chuan engma ti thei anei to lo ti in sha in ril ru na tak chung chuan akal sona jingli ero chu alom ema wang chuan bang chu ngengin ak hi deuh var var thunga zana chuan jingli chu korha chung chuan in bwal chu alo tum dingran ron lut ve in a ron kwa jingli chuan in chhir lo nan min fiam kwal su alo ti dingran chuan a ngong chu fopin a korkil te chu a phel saka jingli chuan in chhir thei lawang ti in du tho tak chuan a fopa zan hun chu an hmang dun atuk lama chuan dingran chu ron harin jingli chuan lo en reng to a dingran chu lain a in khup kwal jingli chuan karin a in ilo har ma tlat ila chaw vak lo anyang a ti a fiamin wan chuan a in khu pui le anua chuan dingran chuan Mr Lin le Mrs Lin te chu anu an tan tir na hmuna khan va mu in an ke chu an thlun sak tlata eitur tlem te chu kengin an ma a chuan ava the an pahnih chuan an ril cham tu em wang chuan an lo in chu na samaye dingran chu an ma a thu in Mr Lin chuan min tha thei chuang lawang a ti dingran chuan tha che u ka tum lo kanu ro I du wangin ineya min nei vele khatyang khopaten omin iche boka kanu in tor tir na zong zong kha in chunga hian let ve ve kang thi cha khopin ka siam don che u ani a ti thalak chu an ma a the in kha kha in fanuduat lai an man na ani kha a ti Mrs Lin chu dingin nang milep ler ka fanu chunga khan engthil ngei ti in a hau chiam jingli ron kalin an ma a bol chu a ron pet an pani chuan an chita da ka in chong kam kha film khur ro u ati dingran chu dingin tikhan in ril cham deuh huna dopin ol zwa lang ti in an chhuat san an nu pa chuan thiam lo anin chantir ve ve a anin swa lo chau in lama chuan dingran chuan an ni kha engte ringi kan khungang ti in jingli chu azot jingli chuan ni somvel a to kang ti chuan kan du dan thlapin kan dop thei to ang ti in a chang dingran chuan ani le keima hi engtika nge min zalen tir ve don ti in a zot le jingli chuan tikhan ka zalen tir to ang che ti in a chang dingran chuan ani chuan ti in zung bun chu abun tira jingli in nei tak tak to ang miang ati jingli lombok si chu ba deuh no in tak tak mo ti in a zot thil dang soi le ma chuan dingran chuan adara kwa in keima min chong tir ve lok ro jingli ka hmangaih tak zet che a ati ve ta nge nge jingli lom lu tok chuan lungchim tak mai chuan alo fop ta vong vonga a top ta